ngai thatu le thlir tu de song song in zawain che baile ve kule ole tun tum kan video po hian case ngai nom tak mai kan ngai tha in kan thlir ho le dona video te abul changa top thlengin milau thir sakin milau ngai thak sak le theu donia nikum mai kumsang ni somni pali september ni somni pariat zandar som pakhat le mi somni pasaria chuan emergency number 911 te chuan call dongin chota chuan me che pakhat Jennifer Glithili anti chuan a pasal abo thu a reporta mase a pasal Matthew Johnson abo thu a hian ama hi alo in nam hnoi reng ani ti chu mu chhuani in a hnuah phe chuan a pasal thatu nge ni thu report chuan an tar langta ani he thil hi an thiat nai vaitina an soidana chuan Jennifer le Matthew te hi no pa in mangai tak ni in an soya mase Matthew thina anu puilo in nam hnoi hi ashetu apyang da cho achong te ema tin Matthew le Jennifer te hian engkim an nei ti ela consensual omlave an chung kwa hi Cottonwood uta a chena in million tam tak za thu zeta cheng mekin an pon lamlan dana chuan mi hlim thei tak in po em ni in an langa tin Matthew Johnson hi Sipai ni in Jennifer in hian fa pathum an nei to a mi pa pahni kumsom pakhat mi le kumsari mi ba ka meichia kumngami an nei meka de chuan Matthew hi kumsom nga pakhat mi ni in National Uta Guard 19 Special Force Group Green Beret mi ni in ramta narin taka lobe to tu an ngi a chuta a tho puite po chuan mi fing rin omle rin chantlak tak ani thu an soya tin anu pui Jennifer hi kumsomli pakhat mi ni in nu ni tlin em le a pasal po eng tiklai mai po a toy om them em tu tia shiat ni in ani po hi a pasal chan de chuan minun nem tak in om nom ti mi ni in an soiba ka an chung kwa chu an pon lamlan dana chuan chung ko hlim em angin an lang boka amai ro chu heng an hlim mel phena an no panun lo boi zia le har sana tam zia chu alo in chana po hun tam fe alo liam to ngi a ti chuan an no pa hian julai thla kum sak ne somni palia khan in channel e kha poimo vel boi puin ko ta an kala heta hian an no pa in kara boin tam me tok chu ko chuan mu chhuakin august thla kum sak ne somni palia khan Jennifer chuan temporary protective order case mathiwala ka hian filin chota Jennifer ina asoidana chuan he case a fail chan hi a pasalaka humhim angai bangni na soya heba ka hian court ne na thu an thlen hnuwa evidence nei te har sana te chu asoivek buka mase court ero chuan thil hmu mai chu anei lo theilo Jennifer in evidence atana apek video a hian Matthew aniana anin hauna lai chu telin heta hian maktak main lau mel le sham ti mel chu a om lo ba ka a pasal chu hlauna nei haulo ti ko chuan a mu chhaw zoita a chumei ba ka text message evidence atana apeka po hian Jennifer chuan a pasal chu deu so na tongka ringot chuan bia in a pasal chu a thil ti eng po a hau shep na ti chu a lang tel boka de chuan heng Jennifer om dan song song wang hian a pasal chuan do theitalwin kot a thlak ta ani theina chen om ta a amai ro chu he thila hian Jennifer po hian thiam lo na ani ve thoni in alang ani ti chuan September ni som parukum sang ni somni pali thil rap thak tak thlen ma lo khan commissioner chuan protective order chu lo nanin chota chuan he case a hian tuma diklo taka in te na om lo thole in chena lekha po chu ama atanga lo boi pui zui dei to tur ani thote asoya ma se heta athil so hi hun lo lakal le zel tora omje aniang ti chu aring pa ho lo thong a chan chu heng hun lai hian Jennifer ni chuan in chena lekha te lawa thil chin fel mai turin thil chu alo ro man lok vek to alo ni ti chuan hun a kal le sel hnuwa Matthew mi zia po chu lo danglam chhobe ta selin a thian tina an soidana chuan Jennifer om dan song song rap thak lo to ka bangin Matthew chuan a do theilo thole ama ta na a thazok nan National Guard muna arem chana aria mai thin thude an soya heba ka hian Matthew thian pa a tho pui thin hun rei takata alo hria to Kevin Thompson ne na an ti ti hun berna po anu pui ne na anin chen angai nge thude lo soin malam pan angai to thude alo soi boka mase Matthew chuan a malam pan huna tur chu ani don lo ti reng hre lo tin Matthew na hriat lo chu Jennifer chuan nun pahni alo ne reng ti chu ni a chu he case lo ti fia tu tur chu ani don ta ani heta Jennifer bel pa hi anin ngai song satlia mai ani lawa
Jennifer ina arilu le harsakna asoida chini in September ni som pakwa kumsang ni som ni palia twal thana thlenma ni ni loma khan Jennifer chuan abial pa chu thil engemoni a hmotira chu thil chu silai Glock 19x amo in lo sani in aina athoruk tho asaimaya amai ro chu he thil hmola hian Jennifer bial pa ero chuan enga ma angai lem lau thung achan pakhat po a pasal kha Jennifer pasal chu sipai ani awangin thilpa ngai mai tura angai dewa mase anuar prosecutor te chuan Jennifer chuan ro mana fil fai tak asiam thole dan angthlapa silai po alo nei thote tar langin khatia a pasal a tha zan khan a pate pathum po kha anu le pate in lama ari atir vek ni in an sei bok ani te chuan September ni somhni kumsang ni somhni pali chu ni dang ang bokin aron in her chhuak le ta ma se tlai lama ero chuan Matthew le Jennifer te no panon chu anrin phak bakin aron ge cheang ti chu tu man an shiom lave chumini chuan Matthew chuan anu pui chu alo uire thina ni ti chu hre chhuakin thu she tu anei thu te po asoita a chuta anno pa chuan sataka in hau ngalin Jennifer in annuwa ain puana asoi zel dan chuan khatia anin haulai khan Matthew chuan midang amut pui thu song song chu asoi chhuak bek ni na soya ti chuan kum tam tak an lo om don to na an boi lu song song chu chumi zana chuan an lei ba zo ta ve ve a annuwa thilthleng chuan mi tu po mai chu a chong ta ani September ni somthi pakhat jing lama chuan Matthew chu tui taka mo in achunga thleng tur engma chu a hria lo ba ka an khoma chuan thlamang takin amu se se ya chuta Jennifer chuan a pasal tui taka amulai chu thok le khataron kap to thutin annuwa in puana a sezel danin Matthew ron chu anin chungzola store container chunga a thuruk thole anin stepa chuan a tol thlak tir thote asoya te chuan hemi hnu a hian min event hnunga chuan dal in hoilai nge te po a hriat lo na huna chuan a pasal rong chu a phom zui ta ngala te chuan heng thil ati so hnu a hian anin lama chuan let le in a hnu ma song song chu ati fai vek hnuwa a pasal thisen kaina madres chu a thar a changal chu a madres sa chu ni ni hnuwa aron thleng hi ani ma se Jennifer ina a plan chu fo takin akal do ni mo ati lai chuan thil ti sol chu alo nei don reng mai September ni somni pahni kumsa ni somni palia khan zanlai ani ma vela Jennifer chu abial pa ni na chon bakalin chuta chon a thil ti song song chu awa sei te beka chuta abial pa chuan Jennifer bana pem umde chu a chan alo zo chon Jennifer chuan a pasal ruang a phumna lama ain hiamna ani thole a thisen ati faina a ain ti pem thute a seita a mase abel pa ina he thil a hria thian hlau thona khata ngalin a me chadu em emina rap thla taka tola tha thu abula han in pawng mai chu mak ati in a hlau tangoi ngoi maya tin heng zong song a hriat nu a hian Jennifer bel pa chuan Jennifer ne na anin biak na chu record ngalin chuta chuan a thil ti dan song song chu mak ati ba ka a hlau phat em thute asoya ma se Jennifer ina alo chandan ero chuan a aina sa a timang angle in he khe sa thil rap thlak ber jinga mi ani ome chuta chuan Jennifer chuan wow thaumai mai po kati na the chuan ani kha chu mishing po ani lo Matthew po ani do lo ti in asoi ta piap piap maya ma se he thu asoila ya leina na le in thiam lo na ani me lo chu mo mai thei ani ho lo thung te chuan a pasal chu a tha ni so ema ban chuan a thina chuan a hmong lo shim shim ni na langa ma se arab thak to kan ti hnu a hian a aya u chok le swalin ala om fo maya chuta chuan a bel pa ina adin hun chu in thak thu ta se tia a han so le chuan Jennifer chuan ka phu ti ani ngot to chuan ka ta khuino pha chang hi kanun masa chuan ni in kain ngai thin in he khovel bol hlo lu tuk hi island pakhata hian da bo mak theila ani lo poin a cheng ti hi thachimit bekila ti chuan heram hi ngai kan otir le theyang ti in asoi ni oma hei ba ka hian Jennifer chuan abel pa chu miswal le khongai na nei lo anga en lo turin le she thiam na chau angin thote asoi boka ma se he a she thiam na nge na po hi a pasal khongai na nei mi alo a tha tak wang khani ome heng ba ka hian anin biak na apoi mo em na chan chu Jennifer in a pasal a soida na chuan hunrei to taka tanga boral to ang main a chua ma se ni min loka thathlim che khani in tu ma in athi ti po an chat lo lai chuan ani ero chuan ol sam takin athi thu chu asoi bok ani te chuan abel pa hne na ain pawla tanga ni ruk aliap hnuah chuan Jennifer chuan
a pasal a bo tho chu police ne na chuan va report in chuta chuan a pasal chu kar khat vel a kal bo to thole ron belo tora a shil thote asoya ma se heti la hian uta national guard te chuan mathio chu September ni somni pathuma duty tora a in report mai lo awang khan an lo zong tan dei to alo ni chu mai ba ka Jenniferina a shed lo bok chu a pasal mathio khan evidence tam tak chu lo la khomin chuta chuan abial pa ni na anin biak na maseste phone anin biak ni chu alo record vek alo ni a te chuan September ni somni pariata Cottonwood police chuan Jennifer te en chu warren nei thlapin an ba check ta a chuta until mo chu Jenniferina alo sei to nian chuan ai nang lo hle boka te chuan master bedroom a chuan endik tu te chuan thisen kaina carpet chu khumhnoi a chuan muin khumati po chuan thisen kaina hnute an hmutel boka chu mai ba ka bangle khumlu lama te po thisen kaina hnu ni om tak ti ri to na te chu hmutel ni in ruma madras po chu athara ni ti sha chho ani boka ti chuan chu thil chu phone call an chui zel hnuwa Jenniferin online a cha ngei ni ti chu an ri chhok zoi ta bok ani hei ba ka hian investigation an ti lai chuan police chuan GPS data mu chhuakin chuta tang chuan Jennifer chu September ni somni pakhat le ni somni pahnia khan akal chhuak ti alanga chuta an chui zel na chuan Jennifer chu mathiwa truck in pak na a zingdar ni vela akal ti shat ni in hemi hnu loka hian Davis County lam apan le ni in alanga te chuan helai hmun a hian a pasal mathiwa chu a phum na hmun nge ani ti hi a hnuwa ain puang zoi ta bok ani October ni hni kumsang ni somni pali alo ni chuan Jennifer chu ain puan angin police chuan an man theta a ma se investigation ro chu ala tok mai lo thong October ni somni pali kumsang ni somni pali alo ni chuan Jennifer no le pa Thomas Gledhill kumsom sari pakhat mi le Rosalie Gledhill kumsom rok pasari mi te chu police chuan an man bele ta ngala hei hi alanda na dan kala an chet wanga charge ni in police chuan heimi te no pa hi Jennifer ina khan darkar nga vel anom thu an hu chhuaka chuta chuan darkar khatvel thomhno vel lam tura om anga lo in sein darkar nga anom thu chu an hu chhuak le si ani he thil hi anu an chhuile zelna investigator te chuan madras po kha Rosalie Jennifer no le ani ti chu an hu chhuak le ta a tin Rosalie hian a phone le chu lo reset vekin data om song song te le ama chui thena turte tol thana thlenna an ti failai song songa ama an chui thena turte chu alo ti bo vek ti te an re chok ta bok ani amai ro chu police ten Thomas chu master bedroom an ti failai vel an zo chen na chuan Thomas chuan alu ve lo thole angai ven lo tho asoi tlat maya ma se police chuan Jennifer no le pa te in an check na hian 19x Glock silai bom chu muin naute koratuam container bom an hu chok boka ani na taka chuan Jennifer le anu le pa te hian hetwal thana hi thubo mak an tum ti report in atar langta a amai ro chu an do soi chu zoi in ainar chhautan ta zel ani te chuan Jennifer te an man hnu a chuan thla aniam ta a ma se mathiu rong ro chu mu alani lo cheu mai police ten theitop chua an zon hnu a po chuan evidence tur om ang po engma an mu thei chong lawa ma se police chuan an thei patop chwa zelin chuta an thui zel na chuan Jenniferin mathiu ruang apan puina lam no Davis County atanga Boxelder County thleng chu ruang zon ani a hei ba ka hian mi somsari lai mai chu mathiu ruang zon na hian rontel ve bokin volunteer dangte le tlomngai polte law enforcement te ba ka mathiu thopui Sipai te po chu rang zon na chuan an rontel ve hlum boka ma se a thian pa Kevin Thompson ero chuan mathiu ruang thlanga lai an zona wanga zana po amu theilo thote asoya tin a thian pakhat John Hess mathiu a thian pa Green Beretta a komrei ve tok tak alo thopui thin po chuan he mathiu ruang thlanga don an zon na hian ati be don thote asoi boka chumai ba ka John a hian Jennifer le mathiu te anin lama hun an man tla nai vel thote soin chang an ordun thote asoi boka hetia mathiu thatu alo ne tamai hi a thong be hle ni in asoi bokani te chuan kota hearing anena chuan prosecutor chuan motor storage container chu tuya alang lai an hmu thole chumi container chunga chuan mathiwa thisen an hmu ngei thu soin chu an thil hmu chwa chuan Jennifer ritual thana chu ati chang le zol he maya
amai ro chu mathiwa ruang ero chu mu alan ilo awangin ruang zon na chu nodan uta lam thleng hian police chuan an kalpui ta zela investigator te chuan theitop choin mathiwa ruangina anu le pa te hian a thlen ngei thenan hian an be ti la asol om love ma se Jennifer ero chuan heng hun lai hian ama an pun zong zong chu apom du holowa nima sila prosecutor chuan Jennifer chu khotlang ta na mi hlom tak ani thole annuwa asoizel dan phe chuan Jennifer chuan abel pa hne na ama an man ma a ain ka hlum tur tho alo shelo kan oma chumi ina atar lan tak chu hil swal ti du zel na rilru ala puchun som zel ti chu ni omye de chuan ko chuan prosecutor tilama tang hian bel chu rem an ti talawa hemi hnuwa hian jail mun shom taka khwa khena hnoya da zui anita ani de chuan a case December ni riat kum sang ni somni palia tan ni in ni riat chungtal aw tora ngai ani a he thila lungchhia thlak em le rilru tinuam lo em tu chu Matthew le Jennifer te fa te pathum khani in annu le pa te pakhat tol thatu pakhat boral to ani boxi nen an mahun tor hi ngai to tham tak ani a tin Matthew le pa te chon statement siamin Matthew ron chu an son hmuwat an be se ya ani lo vek puin Jennifer thopui emo chu aron in puana Matthew ron chu ha dam taka achol thenan thum an be sei thote an soibok ani heti lai me khian prosecutor chuan tlang tak le hriat nuam silo tak hian Jennifer chuan a pasal Matthew chu thatin oire ti a hriat chhuata ka wanga Matthew chu a tha thole abel pa niana anom dun theina na tol that ani thote asoya tin in chenamu mal tak neya no pang custody ti felvek the ani lai khan Jennifer ero chuan tol thana a thlang jok ta ni in a soibok ani te chuan kumin kumsang ni somni panga December ni riata hian Jennifer child hun hi neile tura ro man ani a hemi chunga zona pakhat chiang takta chu engtin nge no pang pathum no chuan a pasal oire sana wangmaya heng tol thana rap thlau tak he a kalpui mai thei ti choni a achan ero kan chi thiam vek lo mai the ma se thil chiang tak pakhat omta chu Jennifer thil ti awang hian mitam taknuna hliam ti dam ro lo chu andam chungin om to dona ma se dikna chuan ro arel ngeyanga amai ro chu Matthew Thompson ero chu alo kele to don lawa nodan ota khoi imulai taka chuan pafel le sipai za om mai chu a thlan chin chialawa chuan lo om rengin achunga thilthleng dik tak po chu zon chwangi be sein alanga reng ome ole khati zong kha ton chunga kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section nama in lo soibe le chho don ya